Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Exodus bung khatna, Aigupta miten Israel mite an ti duh dah. Heng hi Israela fapa Aigupta rama lutte hming chu a ni. Mitin mahni chhungte theuh nen Jakoba hnenah chuan an kal a. Reubena te, Simeona te, Levia leh Juda te, Isakara te, Jebuluna leh Benjamina te, Dana te, Naptalia te, Gada leh Asera te, tin, Jakoba chhalbia chhuak zawng zawng te chu mi 70 an ni. Josefa zawng Aigupta ramah chuan lo awm tawh sa reng a ni a. Tin, Josefa leh unaute zawng zawng leh chung chhuan ho zawng zawng te chu an thi ta vek a. Tin, Israela thlahte chuan chi tam tak an thlah a, nasa takin an lo pung a. An lo tam ta em em mai a, an lo chak ta telh telh a, tin chu ramah chuan an lo khat ta mup mai a. Tin, Aigupta ramah chuan Josefa hre lo, lal thar a lo awm ta a. Tichuan a mite hnenah, Ngai teh u, Israela thlahte hi kan aiin an tamin an chak tak zawk hi le, hawh u, Anmahni hi tihna thiamin i ti ang u. Chuti lo chuan an lo pung zel ang a, nakinah indona te a lo awm hian kan hmelma te lamah an pakai ve hlauh ang a, min bei ang a, he ram atang hian an tlan chhuak hlauh dah ang e, a ti a. Chuti chuan an phurrit a tire thei turin an chungah hnathawk vengtute an ruat ta a. Tichuan, Faro atan bungraw dah khawmna tur Pithom leh Rameses khua te an siam a. Nimahsela anmahni chu an tih retheih nasat poh leh an pung nasa deuh deuh va, an darh zau ta deuh deuh va. Tin, Israela thlah te avang chuan Aigupta ho chu an lungngai ta a. Tin, Aigupta mite chuan Israela thlah te chu rim takin an thawh tir a. Hnathawh hau tak tak, lungcharna leh leirawhchan te siam tir leh lovah hna tinreng te, Hrehawm taka thawh tirin an chhawr vak vak a, an thawhna zawng zawngah chuan rim takin an chhawr zel a. Tin, Aigupta lal chuan Hebrai nau chhar mite chu a bia a, chu mite chu pakhata hming Sifrai a ni a, tin, pakhata hming chu Poai a ni a. An hnenah chuan, Hebrai hmeichhiate nau hrinna hmuna nau inchhar hunin mipa fa a nih chuan tihlum zel ang che u, hmeichhia a nih erawh chuan zuah tur a ni, a ti a. Nimahsela, nau chhar mite chuan Pathian an ṭih a, tichuan Aigupta lal thupek ang chuan an ti duh lo va, mipa fate chu an humhim ta zel zawk a. Tin, Aigupta lal chuan nau chhar mite chu a kohtir a, an hnenah chuan, Engati nge hetianga thil in tih a, mipa fate chu in humhim zel le? a ti a. Tin nau chhar mite chuan Faro hnenah, Hebrai hmeichhiate hi Aigupta hmeichhiate ang an nih ve loh vang a ni. Anni ho hi zawngin an sam em bik a, tichuan nau chhartu lo thlen hma hian an lo hring tawh thin a ni, an ti a. Chutichuan Pathianin nau chhar mite chu a ti tha ta hle a. Tichuan mite chu an lo tam ta hle a, an lo chak ta telh telh a. Tin, heti hi a ni a, nau chhar miten Pathian an ṭih avangin chhungkua neiin a siam ta a. Tin, Pharaoh-a'n mipa lo piang apiang chu luiah in paih ang a, tin, hmeichhia apiang chu in humhim zel tur a ni, tiin a mite zawng zawng chu thu a pe a. Bung hnihna Mosia pian thu. Tin, mi pakhat, Levia chhungte zinga mi a va chhuak a, Levia fanu nupuiah a va nei a. Tin, hmeichhia chu a rai a, fapa a hring a. Tin, ani chuan, Naute chu hmeltha a ti em a, thla thum a thuk ru a. Tin, a lo thuk ru reng thei ta lo va, a tan luang lawng a la a, chu chu chirh leh alkatra in a char a. Naute chu chutah chuan a mut tir a, tichuan, luikama phai ruang zingah chuan a dah ta a. Tin, a chungah, Eng, eng tak la thleng ang maw? tia hriat tumin a farnu chu hla fe ah a ding a. Tin, Faro fanu chu luia inbual turin a zu kal a. Tin, a bawihnu te chu luikamah chuan a kal ve a. Tin, phairuang zinga bawm a han hmuh chuan an a bawi nu a va lak tir a. Tin, a han hawn chuan naute chu a hmu ta a. Tin, ngaiteh nausen chu a tap ta a. Tin, a khawngaih ta em em a, Hei Hebrai fa a nih hi le, a ti a. Tichuan a farnu chuan Faro fanu hnenah chuan, He naute awmsaktu tur che, Hebrai hmeichhia nau awmtu ka kohsak ang che chu, a ti a. Tin, Faro fanu chuan a hnenah. Kal rawh, a ti a. Tin, nula chu a kal a, chu nausen nu chu a va ko ta a. Tin, Faroa fanu chuan a hnenah, He naute hi kalpui ta la, mi awmsak ang che, tichuan i hlawh ka pe ang che, a ti a. Chutichuan hmeichhia chuan naute chu a la a, a pawm ta a. Tin, naute chu a lo chhang lian a, Faroa fanu hnenah a hruai a, tichuan a fapa ah a awm ta a. Tin, tui ata ka lak chhuah avangin a ti a, a hmingah chuan Mosia a sa a. Midian ramah Mosia a tlanchhia. Tin, heti hi a ni a, chung laia Mosia a lo puitlin chuan a unaute a va kan a, an phurite chu a va hmu a. Tin, Aigupta mi pakhat hian a unau pakhat Hebrai mi hi a vaw lai a han hmu a. Tin, Mosia chu a hawi vel ruai a, tin tumah an lo awm lo tih A hriat ve leh Aigupta mi chu a vaw hlum a, leiah a phum ta a. Tin a tukah a va chhuak leh a, Ngaiteh Hebrai mi pahnih an lo insual a. Tin a thiam lo zawk a hnenah chuan, Engati nge i thian i vuak le? a ti a. Tin ani chuan, Kan chungah hotu-ah leh roreltu-ah tu in nge siam che? Aigupta mi i tihhlum ang khan mi tihlum i tum elaw? a ti a. Tin Mosia chuan a hlau ta a. An hre ta ngei zuk nia le, a ti a. Tichuan, Farao'n chu chu a lo hriat ve leh Mosia chu thah a tum ta a. Nimahsela Mosia chu Faraoa hnen ata a tlan bo va, Midian ramah a awm ta a. Tin, tui chhunchhuah sirah hian a thu a. Tin, Midian rama puithiam chuan fanu pasarih a nei a. Tin, anni chuan tui an rawn chawi a, an pa beram rual in turin tui inna thleng te chu an ti khat a. Tin, beram vengtute an lo kal a. An rawn hnawt darh a, nimahsela Mosia chu a tho va, anmahni chu a rawn chanpui a, an beram rual chu tui a intir ta a. Tin, an pa Reuela hnen an va thlenin ani chuan, Engtizia nge vawiin chu in va lo haw hma ve le? a ti a. Tin, anni chuan, Aigupta mi pakhatin beram vengtute laka ta min chhanhim a ni. Tin, chu chang ni lovin Tuite min thal sak a, Beram rual chu tui a intir a ni, an ti a. Tin, ani chuan a fanute hnenah chuan, Chu khawiah nge awm le? Engtizia nge in rawn hawnsan mai ni le? Va ko ta che u, chaw te rawn ei ang hmiang, a ti a. Tin, Mosia chuan chu mi hnena awm chu rem a ti a. Tin, a fanu Zipori chu Mosia a pe a. Tin, Zipori chuan fapa a hring a. Tin, Mosia'n a hmingah Gersoma a sa a, tih mi rama pem ka nih avangin a ti a ni. Tin, heti hi a ni a, ni rei fe chinah chuan Aigupta lal chu a thi ta a. Tin, Israela thlahte chu an hnathawh hau tak avang chuan an rum a. Tin, An au va, tichuan, an hnathawh hau tak avanga an au thawm chuan Pathian hnen a han thleng ta a. Tin, Pathianin an rum chu a hria a. Tin, Pathianin Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena a thuthlun kha a hre reng a. Tin, Pathian chuan Israela thlahte chu a thlir reng a, tichuan Pathian chuan anmahni chu a zuk ngaihsak reng bawk a. Lalpan kan Bible chang chhiar te, ngaithlatu zawng zawng te tan mal min sawmsak leh theuh rawh se.